A hmasain chibai lo ti leh phawt ila, hei hun a lo kal duak duak a, 2025 chu kan lo zo tep tawh a, Thanksgiving pawh hlim leh lawm takin chhungkuain Rota te hnenah kan hmang a, chu video chu ka lo share ang che u le. Naupang tap te hi chu min lo ngaihthiam sak mai ula. Today is Thanksgiving and we're all going to have our turkey. Kan tunu hmuh hmasak ber Mila leh a nau Beck te a ni. Oh, Emmy. Emmy, tell, tell, tell uh, your cousin Emmy's name. Tihian Thanksgiving ni chu kan chhungkuain kan tute zawng zawng nen ni hmang turin kan inbuatsaih a, a thenin chaw an chhum ang a, a thenin chawhmeh an siam ang a, tin naupang ho hi eng emaw kan tihpui dawn a hei project te kan nei a a hmasa berah chuanin pi leh pu lo thlen manah chi thlum candy leh chocolate te kan han sem phawt a naupang candy duh lo awm hek lo le an nu leh pa ten an ei tir an phal loh em em kha pi leh pu chuanin ah kan pe lawp lawp mai a hei an sawisel thei lem lo a vawiin ni thanksgiving hi a special em avangin a hlim leh lawm takin ah tute nen hman kan tum a ni. Mila hi tun kum atangin school a kal tan ve a school a nuam a ti em em a ah chawlh tlem te awm pawn ah chawlh chhung khanin a thiante kha a ngai ve ang reng thin a rin aiin umm chawlh rei pawh hi nuam a ti lo a school kal ka chak leh tawh a ti leh thin a ni ah a lawmawm hle a ni. Okay hey you guys say happy thanksgiving happy thanksgiving okay. A hmasa bera kan hman tan dan chu hetiang hi a ni e. Kan tute hian lehkhabu chhiar hi nuam an ti em em a, an ngaithla thap thin a ni. Kan lawm ve na chu Dane te te hianin TV en ai pawn lehkhabu chhiar hi nuam a ti a, chuvang chuanin lehkhabu hi kan tute tan theihtawpin kan chhiarpui reng thin bawk a ni. A pu hian an tute tana lehkhabu chhiar dan hi a thiam em em a, tian zawhna te an zawt nghal a, a nuam an ti thei hle a ni. The flowers all got soaking wet. The poor little pixie was very upset. Then the leprechaun came strolling by, and the sun came out, and everything was Hei kan chi dry. thlum ken Oh, feel the feel the ei pixie wing chungin now. a It's pu all lehkhabu dry. an chhiar a, a thenin Oh yeah, it's all a dry. hring, a thenin a pawl, a thenin a There, sen don't rip an it. nia. Next page. Hei Then a an an dragon. ka Looks te like a pawh baby an dragon. Candy ei rawngin hei a khat a nih hi. One, two, three. He tried counting sheep, but he tossed and turned in his dark cave until the leprechaun came and gave him a wave. The dragon closed his eyes and he started to snore. He slept much better than ever before. Okay, so now touch the, the dragon. What is this, a dragon wing? Try, try the, the dragon wing. It's almost like metal. Dragon wing's like a metal. And what's last? Oh, it's the pot of gold, because the leprechauns always have a pot of gold at the end of the rainbow, right? The leprechaun seemed to be a lucky charm. Hold on. Leprechaun seemed to be a lucky charm, so the new friends decided to visit his farm. They thanked him for being such a great friend. And he promised them luck would never end. Tunlaia lehkhabu tam tak hi naupangte duh dan tura an siam hi a tam a, han khawih a feel dan chi hrang hrang te a ni hlawm a, chuvang chuan naupang tan pawh a interesting em em bawk a ni. So if you find a leprechaun, you know what you do, right? Because a leprechaun can can give you any wish you want, like he did with all these other animals. So if you find a leprechaun, you find a stick, you hit him over the head and knock him out. Then you put him in a cage and you bring him home. Yay! Yay! Catch the leprechaun! Yay! Hit the leprechaun on the head. Hit him! Yay! Okay, hey guys, say thank you to Papa. Say thank you, Papa, for reading. You're welcome. Tute hian Play-Doh a infiam hi nuam an ti em em a, tunah chuan project dang an te ho tan kan lo a nei leh a, heng hi Play-Doh an ni a, bawm khat theuh kan pe a, Play-Doh hi hlum ang a ni a, a fan thei bawk a, rawng chi hrang hrang a awm a, naupang tan infiam a nuam em em a, amaherawhchu. A messy deuh hlek a, Ruata te nupa hianin an fate hian play-doh a infiam tir an duh vak lem lo a, amaherawhchu vawiin atan chuan hei kan tuten nuam an tih zawng tak a nih vangin kan han infiam tir a nih hi thil hrang hrang a siam thei a, hei lo en zel ila an thiam ang tawk tawkin. An han siam ve dawn a nih hi. Actually, I changed my mind. Okay, you change your mind. What are you gonna make? Beck, what are you making? The same as Mila's. Oh, okay. Thanksgiving ni a nia, hei Rota te inah kan awm a. Yeah. Addie! I'm Thanksgiving. That's for me. Okay. Look, I made a snake. Thanksgiving. Oh, good. Good job. I Happy made a Thanksgiving. green Beck, can you snake. say happy Thanksgiving? Happy Thanksgiving. Say happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving. Mila, your turn. Happy Thanksgiving. And then they changed. It made no sense. Then they changed. They changed their mind. They want to go. What, what do you make? I made a snowman. A snowman. Oh! I'm gonna throw the puzzles away, cuz. Very, very cute. I'm gonna throw the puzzles away, cuz I will. A te ho zingah hian Mila hi upa ber bawk a, chuvang chuanin thil hi a thiam bik deuh a, a naute ho hianin an entawn ve a, hei tunah pawh Mila-in snowman a siam avangin a naute zawng zawng hianin snowman siam an han tum ve a nih hi le. An lawmawm ve hle mai. Danny, want me to help you make a snowman? No, I can do it. Hey, you use pretzels arms just like me. That's right. Yes, I have it. Oh, okay. Pretzel arms. People want pretzel arms. Kan tute hi an tawng duh em em a, an tawng char char a, a nuihza thlak tawp. An mahni tih tih hi an tui ve thei bawk si a. Hei runte pawh a lo lang ve ta hlawl mai le. An ni hian in tlangval tawh deuh a naupang ho an tel ve duh lo a. Amaherawh chu an nau te ho hi an lo kilkawi ve thiam tho a ni. Make a snowman Mila's really good here the snowman snowman an siam a nih hi Mila engzat nge i siam le pakhat okay Mila in pathum a siam hei a siam nalh a nia Oh Beck I'll help you nia let me see okay there you go all right Mila You are you are very very good, very special. Yeah, he is make he makes snowman for everyone. I know snowman for everyone. I'm so proud of you. Okay. Very good. Let me get a closer look. Oh. Oh, Milan siam thiam lutuk. Thank you so much Mila for being a good sport. Okay. Kan snowman siam project chu kan zo ta a. I won, you blinked. I won. No, I won. And I won. Oh, Jane, who's that behind you? Made you look. Made you look. Made you look. Mila, who's that He behind tricked you. Who's that? What's behind you, Mila? What's behind Oh, you? you blinked. You blinked. I blinked. Because he touched my eye. And I win. Okay. All right, Mila. 3, 2, 1, go. You blinked. You blinked. You blinked again. You blinked again. And I win. All right, Dave. 3, 2, 1, go. You blinked. You blinked. Thanksgiving tlai chawi a nih avangin chhunah chawi te a lo ngai a, Thanksgiving chawhlui siam hmain naupang tan lunch te kan han siam a ngai a. He lamah hianin an nen play doh an la ti leh bawk a. I'm making peas. Look, the peas. Let me The see. peas. Oh, very good. I like Hei that. hi Ruata You fate like pahnih pretzels, phir May? a hmeichhia te a naupang zawk te an ni Margot leh Maeve an ni. Oh, okay. Kan fate hi kan hmangaih vek a, amaherawh chu a chang chuan nu leh pa hian fate duh deuh bik te hi a lo awm thin a. Margot hianin a pa a ti hlim thiam em em a, chuvang chuanin Ruata hian Margot hi a infiampui nasain a duh hle a ni. Chaw ei hma hun a la tam bawk a, tunah chuan project dang kan han nei leh lawk a, a bikin Mila tan. Christmas garland? Yeah. Okay. Show me what show me what you're painting. Christmas garland. Is that a wreath? Christmas tree Mini garland. decoration tur Mila hianin a han paint a nih hi. A kit a awm a, chu chu a direction nen a awm a, kan follow a. I can just wipe it on Nakinah here. nalh Yes. takin Christmas tree Should I give you a paper decoration towel? nan Let kan me la give you a hmang paper dawn a towel, ni. okay? Hei kan painting dawn ni hi Christmas stocking leh garland leh Christmas tree. Hei Margot leh Maeve ve thung chu an ni chu chaw ei lampang a ni a, hei an thutna high chair ah hian an han thu ngei a, tin ah an ril te pawh ṭam tawh aniang hei an ei kan pek apiang an ei bawrh bawrh mai a, ah Thanksgiving chaw ei hma chhun chaw kan han pe lai lawk a ni e. You want some more kiwi? Okay. Margot, give some water to Mavie. Give some water to Mavie. Okay, give your water to Mavie. Mila leh Dane te hi an inkawm ngaihzual bik deuh a ni. Thanksgiving dinner kan peih tep e. What do you think about the turkey? Look at the turkey. Yeah, I think that's we just burn it. Looks like a ah, it dribbled. What do you think? Kan tute zawng zawng nena kan han awm khawm hi chu kan ropui hle mai a, ka han en hianin ah Lalpa malsawmna a ni tih hi a chiang lutuk a, ka nuih nasa thei lutuk a a lawmawm ang reng bawk si a, in nuih te pawh lo za ve nga ti hian tu sawm lai Lalpan min pe a. An an You want chhiar the nawk turkey? nawk a, a an tawng bawrh bawrh bawk si a, a thenin an infiam a, a thenin an ei a, a then an nui a, a then an la an tap a, khatiang vel kha kan nia mahse heng zawng zawng hi Lalpa malsawmna vek a ni si a, a lawmawm hi ka ti em em a, Pathian hnenah hianin lawmthu hi sawi lo thei kan ni lo a ni. Tun kum hi chhungkaw kima kan Thanksgiving hman ho na a ni a, Turkey vawi khat kan siam ho na ni bawk a hei. Tuten an kil laih laih mai a, a nuihzatthlak ang reng bawk si a. A nuih loh theih lo, lo nui ve mai mai theuh u ti hian nuihzatthlak tawp a. Dane te lah chuan chicken a ti deuh reng mai bawk sia. Pu berin tawngtaina in ei tur a hlan a. Tute a lian lampang Lars te te Run te te ho pawh hei an rawn lang ve tan ta e. Ani hi an lo in ti hrang ve deuh hlek a, anmahni tlei tleiin an lo tlei ve a. Do you want some like Mama? Oh, you don't? Okay. I'm making yours. We'll give you a carrot, yeah? Beth, do you want green beans? I want that. Strawberries. It's slippery. Oh, we're, whatever. My favorite carrots. Good job, buddy. Dad, I love this. This is really fuzzy. Good, right? You want some mashed potatoes that you made? Do you want me to cut it? God Okay, bless fine. everyone. Fine. Fine. I'll get you one not cut. Say, God bless them, everyone. God bless them, everyone. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving! Thanksgiving. I'm gonna grab a plate. Excuse me. There's a turkey. It's really good. Spicy. Yeah. It's quite a feast. Mom, I'm eating a carrot. I don't think I Gravy. Yeah, we would Oh, look, look at Margot. Look at Margot. Oh, oh, yummy. Oh, yum. I have something. You sit down and eat. You want to sit with me? Look. Yeah, that's good. That's good. Sit down. I'll sit right here next to you. I'll sit right Thanksgiving chaw tui tak leh puar taka kan ei hnuah chhungkaw thlalak nei turin pawnah kan han chhuak ho a. Chhungkaw thlalak hi tihna mai a ni lo a, a awlsam lo em em a, a bikin kan chhungkua phei chu naupang kan tam em em bawk si a, a then an lo tlan kual a, a then kan han thlem te an ngai bawk si a, awl ai lo tak chu a ni. Maddie, smile. Wait, leave your shirt on. No, we, we all are. India's going to take pictures of us. Between the hair. Come here. Come here. Come here. Stand in front of Mama. Okay, my boy's on my side. You go over here. Harsa tak leh buai taka kan tute ho kan kawi khawm hnuah a tawp a tawpah chuanin A a then te an tap a, a then te an bang a, chuti chung chuanin a chhungkaw thlalak chu hei kan han ti zo thei hram a, kan lawm em em a ni. Engpawh ni se kha zawng kha ka lo share theih cheu chu an ni a. Ka subscriber leh ka channel lo thlir leh lo like tu zawng zawng hnenah lawmthu ka rawn sawi duh leh e. Thank you so much and God bless.